tun truma hian Canva tanga CV vel siam dan resume siam dan ha kalau tilang do nanga Google vela khanin kan log in anga chuanin Canva kan type anga chuanin I khami Canva kan lu nu khanin I a free vek khana man theita ta hianin kan du flyer ang chi te poka ati vek theita chuanin template chang chang kha lo ta du thlan du chang kha then hi chu I aman pe ngai ang chi te kha ani ve bok ta chuanin a free a hian kan lut chinanga helaya resume kan hmoi hi chuanin CV kan hmoi chuanin a thalak vel kha da ta kha kan du da ve du chuanin upload te hian kan kalanga chuanin I upload file te hian kan thalak du ber kha hemi Canva hian kan upload anga chung ka thalak ang hian a lo langa chuanin kan du chuanin kan thalak kha kan da lo to mai do ni chuanin CV vel kan siamin a chung berain kan hmenga hi lian deuh lor khan mo kan da tlang pui thin ta chuanin an hoi kan title NTR teacher kan ni chun teacher ti freshers kan ni chun tinanin MA economics kan ni chunin MA economics tiang po hanin data thei tho ta chuanin kan contact details saka kan phone number te I kan email te chuanin kan current location ate kha kan da nge turan bok ta chuanin about me hi toy fill do kim do sia da na kha I kan ngai tu vele kha ngai ta hi te hi poimo ve em bokani chumo chuanin education a hianin I enge atlang poituin MA kan ni chuanin MA chuanin BA kami kan I BA kan ni chuanin class 12 kami asang pania kan da tlang pui thin ta ni chu chuanin skills a hi expertise the potential te thin bok ta tai chung kan du ha kan da thei ta chuanin experience lo nei to kan ni chung ka experience nei na ka title te kan ha tho na la kan ha tho kum ang chi te chuanin enroll nge ka play tiang si vela kha e kan ta lang bok thina chuanin enge trong vela kha English Hindi kan TMM kha kan du chuanin kan ta lang thei bok kha thave tho mai o chuanin e khami kan zo to nuan share te hang kan kalanga kan download don ta ni chun PDF file kan du chuanin PDF file hang kan kana kan download anga o he ta hianin kalau tilang chinai hi Indeed ta profile kan siama dona ta chun na kan apply chin dona chumi mi ter chu kalau siam chinani hi PDF kan kalau download chinanga kan en chinang o hi alan dan tur khan don ta ni chuanin Google kan kalanga Indeed ti kha kan type anga chuanin khami Indeed kha kan click anga kan lut anga I time kan sign in sin don ni I ka email kal sign in sinanga pakhat zokin internet tlemina muang ve dewa chuanin kan in sign in zo nu kanin ta hianin I he machine lu lem do omte hian kan click anga chuanin I upload resume ti hianin kan resume kan upload ton ani ni china kan siam khamo cái mình anh load về đâyวันnet một và nếu mà sẽ bắt đầu kan click anga chuanin kan resume te kan upload zo to no na chung barang kan resume tang kanin a than pa kan fill up pongai lo kanin I antenanin kan phone number te ka ding halogin la chok ta email te ka thave em ani chuanin experience kan nei to chuanin kami kan experience nei na antena business development manager kan isom business development manager chuanin essential alo thokta essential te ka type ta ni I tla hianin hi profile kha kan siam tran to ni chumo chuan hemi profile kan siam zo hianin na kha kan deal chin don ni hei hi abekin I freshers te tan a thakop mai hemi Indeed te hi freshers te tan na zon na pui bar pakhat ania chuanin education hi ka da lenga chuanin hemi kan profile kan siam zo vela hianin na kan deal chin don ni chuanin ka skills ka thiam na te khatiang vela kha ka add vela nga business development ti hang ka da top menga aba ki chu kai mani na kan fill up du lo kan mai ta vela kan add tur kan mai ta chuan heng chu enge I Monday to Friday ka thok do ateng si vel khatiang vela khan ta chuanin atopa I uluk do kan en nom lenga en mai trap ta hianin kan siam zo nu kanin hemi na zon na him business development ti kha ka zong ta chuanin ka tho du na hmuna kha
Bangalore ni chuanin Bangalore ti haka type ta chuanin I inge na tharan po saka I darkar somni pali chung vel vinan po sang haken ta chuanin kilometers som hom chung kom na tang kilometers som hom chung han ga tho du wang khanin I khami big te haka select le ta chuanin khata hang ka du ka mu ni chuanin I khami hang ka lu ta chun ka apply ta chuanin khami apply kan menu khanin tlemin process minute ni khat vel kha ve ni chu eng matik durang chi ha thil ji vak nga yang chi po chung lawa hi ka chu kan lu da kan thre thiam vek thawang kami kan ato ba hanin enge experience kami ka dil tur relevant experience vel kan ni chung khang ta kan du chung kan etanga ye kan lo nei lo ni page in et bo hang ai chung lo ta chuanin hemi kan submit nu hianin kan fill up ho kha kan inlet lenga chuanin submit ti hanin kan metanga chuanin na chu kan deal fel chu ne mai chuanin kan na deal kan qualification an milani chuanin HR ten min lo call anga chuanin interview kan nei hun tu tem lo hrin mai doni